kumsang khat zakwa somthum ani a Wilfred James chu Omaha Kothlera man mozet main alokala hotel room pakhata chuan lutin kumsang khat zakwa somni pani a athil ti sualte chu zia chua atumani anram neite anupui mingveka a oma wanga lungoi lovin thil thalo tak ati pha ta ni anupui arlet chuan khorza chuang man hu ram chu Hemingford ta an chen na hmuna aneya heram hi apa ne na tanga aro chun ani nge anram ne tanga acre somriat chu farm ni in apasal chuan anfa pa aro chun tir a beise lebok Wilfred chuan anupui ram chu ama nge in la en kol chun zom adu thin hle a anfa pa po anro chun tir nge a ring burani ma se a beise angotin thila thleng talo arlet chuan chutianga farm en kola omreng mai chu a pe ta haulo maya anhuan loram te chu Farmington Company te hena tiral aril ru kalo ni zanri an kilai chuan Wilfred chuan anupui arlet hena chuan anram shalna poisa chu engata na man nge tumti azot arlet chuan Omaha insona sumdon na bultran atum thu in alo chang chu thilan ria chu Wilfred le anfa pa Henry te chu an thin rim khermai Wilfred chuan arwa manna te chu arlet chu shilin anram chu ama le tir mai turle poisa te chu kumre chung vela pek ta ka tum thu alo shil vele arlet chuan arwa manna te chu a shil veta anram ve chu shalin anram shalna poisa te chu anin semnu a in thena du thu alo sei chuak tamaya chu thila wang chuan Wilfred chu a thin rim khermai a chan chu afa pa ne na anom sang tur chu adu lawani Wilfred chuan arwa manne te chu ngai tu non le sham turin angena chumin hu chuan Wilfred chu in ngai tu non le in dan anga kal tha in ria a arlete ro chuan alo du to lawani Wilfred chuan aram chu ol sam taka atiral tir mai don lo thu a shil bok chumini chuan anfa pa Henry le an then omloka cheng abial nu saron te chu in mu in an in hnuaya anom duna Wilfred chuan afa pa le abial nu te in lai chi na chu rem changa la in anu chu nial tak tur le ama le abial nu chu akal na tura hruaitela du thu hril turin atia Wilfred chuan Henry chu thlemin anu an ti hlum theinan pui turin asomani zanri an kilai chuan Henry chuan anu hnena ina tanga chuak turati in an pa fa chung ko din thar le adu thu te chu ashila arlet chuan Wilfred hnena chuan anfa pa Henry chu thunun thin tura shilin engthil po soima se ram chu a hral tur thu le Henry chau chu abula a hroi tur thu a soile Wilfred chuan afa pa chu a min theita a arlet thu soi chu pom anga lem changin Henry chuan Omaha arwala kalve tura a in pe to thu a shilani Henry thutluk na awang chuan arlet po a hlim khermai Wilfred chu anuna tangin amang tha don ti entirnan a han fopa chumi zan chuan arlet chu arui hle a Wilfred le Henry te chuan a chevel te chu anlo thlir rengani Wilfred chuan in chunglama hroi chawin amutira afa pa Henry chu ama tran pui tura somin Henry chuan an thil ti tura chuan kongdang om shram se ti adu thu alo soi chuak Henry le Wilfred te chuan arleti mutna room lam chu panin Wilfred chuan chemte a hum run bok Henry chuan lau thong le hu phur tak chung chuan anu chumang tha in lukham chuan a hu phlum ta ni Wilfred pon a thi chian nan chemte a vitin room chung hun sang te chuan thi sen a per chuaya a thi chian hu chuan ruang chu bed si ta funin an zon chuaka Wilfred chuan anu pui ruang chu in bul tui chun chua chuan a thak ta ni chumi nu chuan room chunga thi sen kai te chu ti fai le in Wilfred chuan anu pui medres le thil dang te chu a ruangan pa ina tui chun chua chuan a thak boka tui chun chua chin an hong chu anu pui ruang saju ten an lo bom lui lai chu mu in anu pui chu tan bo anga alan theinan abung ro then khat te chu a thak le a Wilfred chuan anu puin atan bo san angin thu chu a than tir ta chiama diri lo ta liam nu chuan Farmington Company te lawyer chu Arlet Beturin alo thleng hlol mai
Wilfred chuan anupui chu atlan bo dai thu lo shilin lawyer chuan aram man taka a hral theilaya atlan bo dai mai chu makati thu alo soi ve bok lawyer kalnu chuan Wilfred te pa fa chuan tui chhun chu ti kha dan tur kong chu an ngai tu ngal an bong vul lai chu tui chhun chu china chuan din tirin bong po chu atla vele a Wilfred chuan bong chu kap hlumin man mo takin lein an chil ngal lawyer ngai thalo khan chulai vel bial tu sheriff chu Wilfred te na chuan atira sheriff chuan in chung te chu dap kol ngalin thil mu chua ani lem lo saron chuan Henry omdan in thak danglam deuh thut chu makati in a hre thiam lo hle a biaka tum chang po a mumal lo taka a chan thina wangte chuan skula ngai zong dang anei ni in a ring hialani saron chuan anu abo tak daya wang chuan a thei angin alo nem ve bok zanlama chuan an bong te chuan hlau nei ti hriat takin thom an chu ta chen mai Wilfred chu man mo taka chuak ngalin sazu hoin an ti buai alo ni chung sazu te chu tui chhun chu khura paipan vu atanga lo chuak ni in Wilfred chuan sazu lo chhona pipe chu pon them mangin a no ping ngal in a let le nu chuan anu pui tharau chu a mu ta thut mai ma se a han en chian chuan a fa pa Henry alo ni a atuga chuan Wilfred ngai thalo chuan tui chhun chu atanga pipe lo chuak chu a char phui ta mak maya in a let le nu chuan a notebook a thilenga mo ziak ngalin anung lama chuan sazu ram no ri a hrezui an pindan bangte chu lokhi in Wilfred chu angaya tha thei to lo atuga chuan saron chuan Henry chu afa apai thu lo shilin apa nena chuan nupuya nei ngeya du thu ashila apa chuan in nei tur chuan an la no pan thu lo shilin Henry chuan anu chungchang lo soi chuak pa in remti sakmai turin alo tile Henry chuan apa chu poisa dilin saron nena tlandun an tum thu ashil chuti lai chuan saroni pa Harlan chu thinrim zetin a local ve bok Harlan ti chung ko hi lo nei tu ni ma se chung ko om thei tak ni in an tui lak na le an motor thar nal taka wang te chuan Wilfred chuan a thik chin hle ani Harlan chuan saron chu Omaha a Catholic home pakhata da atum thu lo soyin nawa nei vele an naute chu midang lak tura da tumti a soibok an fanu chunga an thil ti awang chuan dollar za thum phutin an pek theiro a ring te chiam lo Harlan chuan dollar somsari panga tal petura tile in anupuin ramshala tumbek te chu shalmai turin atile a chutianga an ti ni chuan sum an nei baka an fanu chu an nei thei tur thu ashila Henry chuan saroni da let chu atum lo burmai apa nena chuan saron chu tlan bo pui adu thu shilnon le in apa chuan alola niala Henry chuan thinrim zetin a omdan tur rel pui to lo turati in anu thina chuan adem tak zet thu asoile atuka chuan Henry chu school cultura chokin Wilfred chuan anu pui bung rote chu a en kual vel bok sumda thata na yem ti te zongkualin lukhuma chuan dollar zani achar hlol mai atuka chuan benka kalin dollar somthum panga chu lona lak atuma anu pui poisa da that amu chuanen chuan Harlan te chungko chu pek atumani benka tanga achu nu chuan an truck chu alo om to ta hau lo mai afa pa Henry lekhan hu chia chu mu in saroni ne na an tlan bo thu le an motor po a ken tel thu alo ziak Henry chuan serifa zon tirani chuan anu thina chungchang apuan zar vek tur thu asoi tel bok zanlama chuan Wilfred chu ama chawa omin lekhabu achiara anu pui chu ngai tu chuakin a omanuam thei to lo a lekhabu a chuan thisen lo farin a phu chiang khermai in chung lam chu hoi chho ngalin an ceiling kara tanga lo far nge yani ti a hreta atuka chuan sheriff local le in an khuwa chuan rukru anom thule afa pa Henry an rin hlel thu alo shil mase Wilfred chuan afa pa chu chutiang ti du turnia angai lo thu alo soiwe bok chunlama chuan dollar zasari somnga ada kham chu ala chuaka atuka chuan inchunga tanga thisen lo farna te chu ti phuin thlasik lo thleng turatan chuan ain buat sai tanani
beng ka tanga a ho nu chuan sazu ho chuan akut te chu lo se sakin sazu a hmurem chana piang chu a that ve bok akut hliam te chu uluk taka en kolin chuata sazu ati hlumna thisen kai nuai mai te chu ati faile a classic po lo thlengin vur asurna sa hle a akut hliam tuamna an phel chu alo punna sakher mai doktor mutur chuan chuak ngalin akut pakhat chau aman thewang chuan a thlen zo a ringlo ina chuan letle in chunga lu nu chuan kongka pui chu arita bur mai kongka pui chu loin hongin pon lam a han en chu anu pui tharau rap omzet mai chu a muta man mo taka tlan chengalin anu pui tharau po chuan a zui zela in hnoi bungroda na lampan chuan tlan chele in kailona chuan atla a an hoi chok chu anu pui tharau le sazu tam tak a mu chun zom tharau chuan lo pan hnai zelin Wilfred chuan a hlau kher mai arleti tharau chuan afa pa Henry chungchang chu alo silveta Henry chu mitam tak buina thlen tu le rugru tak ani thu soyin saron po ketlik ho batangin a chu ruk puya chu mun an chu sana tang chuan thil sual tam tak ti in an minga mitam tak ti lum tu ti in an phu sak hialani Arlet chuan saroni an ka lum dan le anau te ne na an ti lum dan te chu shilin Wilfred chuan Arlet ne na chuan ama chu ti lum mai turin alo ngen ve bok mase Arlet tharau chuan she om taka om tir adu zok thu lo shilin an fa pa Henry po saroni ruang a mu awanga a in ti lum ve thu a shil le Wilfred chuan afa pa nei chun Henry a boral thu a shia chu she omati kher mai nirelo te nuwa chuan Wilfred chu midang tan puina in akut hliam te chu a en kol ve theita a akut hliam chu anasat to em wangin an lo tan sakani damdoina chuan serif chuan tuichun chua meche ruang an char thu le anupui Arlet ngei ni a an thiat thu alo shila Wilfred po a thei angin aloin soifil him ve bok nirelo ten nuwa chuan afa pa Henry ruang chu relin an khua an lo thlen puya chanchin bumi te chuan afa pa thi dan chungchanga zona tam tak an lo zot ngal afa poruang a mu chu a in chirin she omati kher mai Wilfred chuan saroni te chung ko tan an ram chu tiral arem tita a ramashal nu chuan mundanga pemin anu puile afa pa tharau baka saroni tharau te chuan an zui reng thawani